Thiamna leh finna sang zel khawvelah kan khawsa mek a. Science leh technology lama hmasawnna nasa tak vangin mihring chanchinah tun hun tluk hian kan chhehvelah thil awm leh thleng te kan la hrefiah ngai lo. Nimahsela a chang chuan kan hriatthiam phak loh thil thleng a awm leh thin a. He video ah hian thleng thei lova kan ngaih mahse thleng tlat si te kan thlir ho dawn a. A hmasa in channel la subscribe lo te khan khawngaihin min lo subscribe ve ula, notification bell kha a hmet la all ah khan i hmet leh dawn nia. Savatla, Kum 2011 khan kum hlui thlah ni zanlai thlen hma deuh hretah vansang atangin sava chi khat nunna nei tawh lo. Thisa in an rawn tla chiam mai a, khawlaiah sang tel teh meuh mai an thal phung a ni. He thil thleng maksak hi Beebe khua, Arkansas, United States ah a thleng a, a tukah thenfai hna an thawk a, sava sanga chuang zet an chhiar a ni. Heng sava ti thih chhan hi thil eng emaw nena na taka intauh vang a ni a, thingkung, car leh building vela intauh ang mai an ni a. Mahse an thih chhanah halmawi, fireworks, puh a ni. Arkansas-a thil thleng mak tak belhchhah turin heti hun lai vel tho hian sava tlakna hmun atanga mel 25 vel lekah hla Arkansas lui kamah tuifawnin sangha thi nuai khat chuang a rawn len chhuak a ni. Heng sangha te hi natna mak tak vanga thi ah an ngai a, mi thenkhat chuan khawvel tawp tur chhinchhiahna ah an lo puh leh hman der tawh a ni. He thil mak ti mak leh zual turin a kum leh 2020 a thlen cham phak ah chiah a thleng nawn leh a, sava te an thih nawn leh an hlauh vangin hemi kum hian halmawi, fireworks, an khap a, mahse a thleng leh ta tho a ni. He thil thlen chhan dik tak hi hriat a ni ta lova, hetiang deuh hi khawvel hmun hrang hrangah pawh a thleng tih report a ni a. Kum 2019, July khan Australia-ah tura hrai ni awm tak sava eng emaw zat an thi ringawt bawk a ni. Humpback whales ten an nun dan an thlak. Whales te hi kum maktaduaih 50 vel khawvelah awm tawh a ngaih an ni a, chuvang chuan an nun dan phung pawh tam tak hriat a ni tawh a ni. Humpback whales te hi mal tlat emaw pahnih vel lekah khawsa chi an ni a, chi an thlah dawnah lo chuan an awmkhawm ngai mang lova, an awmkhawm ve pawhin rei lo teah an dar leh nghal vat thin a ni. Mahse tunhnai chho kumah heng sangha lian te hi a rualin hmuh an ni zeuh zeuh a, an chawzawnna hmun atanga mel sang tam taka hla ah 20 atanga 200 rual ten an zin ho lai hmuh an ni. Scientist te chuan humpback whales ten an nun dan an thlak danglam thut hi an la hrilhfiah thei bik lova. Whales te inbiak pawh thin dan ri an tih chhuah whale song tibuai theitu ri dang a awm vang pawh a ni maithei an ti a. He nun dan thlak danglamna hi a danglamin a ngaihṭha thlak chiah lo tiin an sawi ringawt a ni. Thil nung, species, dang ang lo takin humpback whales te hi nasa takin an pun belh zel bawk. Patom Crater Patom Crater hi a pian danglam tak, sava lian tak buk leh a chhunga a tui awm mek lai a an avangin Fire Eagle Nest tiin an sawi bawk. He leilung pian hmang danglam tak hi Irkutsk, Southern Siberia ah a awm a. Kum 1949 khan Russian geologist Vadim Kolpakov chuan a hmu chhuak a. A diameter hi feet 500 vel a ni a, kum 300 atanga 350 chuanga upa tura ngaih a ni a. Mahse chiang takin engtik atanga lo awm tawh nge tih hriat theih a ni lo. Sava bu ang tak hi a lo awm tan danah rin dan leh ngaihdan a tam hle a. Mithiam ten hriatchian tumin scientific expedition vawi tam tak nei tawh mah se, tun thlengin a lo awm tan dan an la hre chhuak thei bik lova, rin thu bak sawi tur an hre bik lo a ni. Rin dan thenkhatah chuan mihring tisul hnu a ni ang an ti a. Mahse historian ten helai chheh velah hian hetiang siam chhuak thei khawp tam mihring an la khawsa ngai lo an ti bawk a. Rin dan dang leh ah chuan tlangkang vang a nih an ring a, mahse helai hnai vaiah hian tlangkang a awm ngai lo a ni. Radiation tlem te a awm avangin thenkhat chuan nuclear test na hnuhma a nih an ring a, thenkhat dang chuan khawvel pawn atanga lo kal aliens te sul hnu a nih an ring bawk. Russian Academy of Science, Moscow chuan kun rei tak chhung arsi tla, meteorite, vang a nih an ring a, mahse he ngaihdan hi tunah chuan an hnawl leh tawh a. Khawvel hmun danga arsi tla sul hnu hetiang hian a awm ngai lo hrim hrim a ni. Mi thenkhat chuan he khuar hi a changin a che thin a, a san zawng emaw hniam zawngin, tin, a bul hnaia thingkung te an thang chak bik hle an ti a ni. Ṭek den hlum zawh loh. Roy C. Sullivan hi Guinness World Record-a ṭek den ngun ber record kawl mektu a ni a. A dam chhungin vawi sarih zet chekin a deng a, hei vang hian Human Lightning Conductor leh Human Lightning Rod tiin an sawi thin. Roy hi Virginia, US ah Park Ranger a ni a, khawvela pa vanduai ber pawlah mi tam takin an ngai hial a, chekin a den fo hnuah midangten amah chu an ṭih a. Chekin a den ve hlauh vangin a bul hnaiah an awm tha ngam lo va, hei vang hian a lungawi lovin hreawm a ti hle thin. A vawi khat nan kum 1942 ah chekin a deng a, kum 1966 ah a deng leh a, hemi tum hian a mithmul zawng zawng leh a sam a kang tel a ni. Kum 1970 khan a deng leh a, 1972 ah a deng leh bawk a, a sam a kang leh a. Thil hlauh nei lo mi ni mah se, a vawilina hnu hi chuan a hlauthawng ve tan a, amah tihchhiat tum hriat loh thil awm niin a ring a, thih a hlauh phah a, mipui tam tak zingah awm mah se, Jake-in amah zawng bik tura a ngai a, a sam a kan leh palh hlauh vangin engtik lai pawhin a kalna apiangah tui a pai tel ta zel a ni. Kum 1973, August ni sarihah Jake-in a deng leh a, A hlauhthawn ang ngeiin a sam a kang leh a, mahse tui a paisa hmangin awlsam takin a lei mit thei ta a ni. A vawi rukna turin John Ninga 1976 ah Jake chuan a deng leh a, hemi tum pawh hian ruah leh thlipui inbuatsaih mek chu ral atangin a hmu lawk a. Tlanchhiat san tum hle mahse Jake chuan a deng leh ta tho va, a sam a kang leh a ni. A tawpna ber chu June ni 25, 1977 ah a thleng a. Dil ah nghakuai a chiah laiin a ni a, Jake chuan a chhip ah dengin a sam a ti kang leh a, hnuai lamah chhukin a awm leh dul vel a kang bawk a ni. A car lama pan laiin savawmin a sangha man sa chhuhsak tumin a rawn pan hnai zui a, mahse Roy hian thingtang hmanga lo vuahin a hnawt kiang thei a ni. A dam chhungin hei hi thingtang hmanga savawm vawi 22 a vuakna niin a sawi nghe nghe. Jake hi electric volt maktaduai 300 vel a ni a, A dam chhuak zel hi thil mak tak a ni a, Roy hi electric kal tlang theihna conductor tha tak a nih chhan hi hriat thei a ni lova, vawi khat mai ni lo, vawi sarih ngawt Jake-in a deng nawn thei pawh hi thil thleng thei lo tluka ngaih a ni. Jake-in deng hlum zo lo mah se, hmangaihna in a den erawh a tuar zo lo aniang. A hmangaih berin a hnawl hnuah kum 71 mi niin silai hmangin a inkap hlum niin report a ni. A Ranger lukhum pahnih Guinness World Record Exhibit Hall, New York City ah leh South Carolina ah te dah a ni. Vurin sangha a khal hnan. Snow Queen in a magic hmangin sangha te hi boruakah an zuan laklawh lai takin vur a khal hnan tir ni awm tak a ni a, mahse a ni si lo. Kelly Preheim hi kindergarten zirtirtu leh sava thla la thin amateur photographer a ni a. South Dakota, US ah Lake Andes ah March 2015 khan thla la tura a kal chuan hetiang hian sangha te hi an lo awm a. A thlalak online a a share hnuah a darh chak hle a, mi mak tih a hlawh hle a ni. Hetianga an awm chhan hi hriat a ni lova, mahse an rin dan chuan khawpawt lutuk vangin dila tui chunglang te chu chhah takin an khal a. He dila thlai leh algae te chuan ni eng an hmuh theih loh vangin photosynthesis an ti thei lova, Oxygen an siam chhuak thei lo va, dilah chuan oxygen level a hniam phah hle a, sangha ten an thih phah ta niin an ring a ni. Tichuan sangha thi te chu tui pawn lamah an rawn lang chhuak a, chu chu vur khal belh zelin emaw thlipui na takin pawn lamah a rawn nek chhuak a, hetiang hian an lo awm ta ah an ngai a. Kelly hian boruaka vurin a khal hnan ni lem lo, sangha thi tam tak dila vur khal chungah chuan an awm thu a sawi bawk. A chhan dik tak hriat a ni lova, thenkhat phei chuan thlalak edit chawpah an puh nghe nghe a ni. Van boruaka tawtawrawt ri Van boruaka tawtawrawt ri hi khawvel hmun hrang hrang Canada, Germany, Sweden, UK, US ah leh Australia ah te hriat a ni a. Tawtawrawt ham rik ri ni awm tak an hriat thu an report vek a ni. He ri hi khawi atanga lo chhuak nge? Engvanga ri nge a ni tih tumahin chiang takin an la hre lova. Mi thenkhat chuan Bible-ah khawvel tawp dawna vantirhkoh pasarih te tawtawrawt ham rik a nih an ring hial a. Thenkhat erawh chuan khawvel pawn lam mi, alien te thil tih a nih an ring thung. Hetih lai hian arsi tla, meteor, vang a nih ring an awm bawk a, thenkhat chuan thlawhna vang an ring ve thung a ni. Leilungin thawk a la. Kum 2018 khan Jean Arthur chuan lei che dual dual lai a la fuh a, a chet danah hian lei hi thaw ve a ang hle a, boruak hip lut a thaw chhuak leh ni ve awm tak a ni. He thil thlenna hi Quebec-a ngaw pakhatah a ni a, movie a mi ni awm tak a ni zawk. Scientist te chuan he thil thleng hi thing dinna leilung hi a muk lovin a thawl hle a, thingkung te hian chu leilung thawl takah chuan zung an kaih a. Thlirna takin a chhem zawngin thingkung awn vel chuan a zung kaihna leilung hi a pawt che telah an ngai a ni. Vana au thawm, Van hi boruak awm lohna vacuum a nih avangin ri a kal tha thei lova, au vak mah la tu maiin i aw ri an hre thei dawn lo a ni. Mahse radio waves te erawh an kal tlang thei thung a. Hei vang hian NASA te chuan kan van boruak theng reng zau taka radio waves te lo dawngsawng turin khawl changkang tak kilometre 37 vela sangah an dah a. Scientist ten vana thil awm reng reng arsi telin radio signal an pe chhuak vek an ti a. An khawl hmang hian arsi leh galaxies awm hmasa te insiam dan hriat theih an inbeisei a ni. Mahse an beisei loh takin kum 2006 khan signal ring tak an beisei aia let ruk zeta sang an khawl chuan a dawngsawng a ni. He thil hi sawifiah tumin ngaihdan leh rindan tam tak an chhawp chhuak a, mahse chung zingah chuan dik thei pakhat mah a awm lo. He thil thlen hnu kum 15 tun thleng hian hrilhfiah ngaihna an la hre chuang lo va, an la hawi a ve tho a ni. Awle, duhtawk leh phawt mai ang aw. Kan sawi tak zingah khan khawi kha nge danglam i tih ber? I ngaihdan comment lamah lo sawi ve la, i thianten an hriat ve theihna turin video hi i share keuh dawn nia aw.